Sani, Hei ka inleng nu chu khu i fans a nih hi. An at chilh che alawm khang ho khan. A ni alawm. Ma biaka leh Pama Ngura chu min lo biak dawn nia aw. Awle. I accident i accident leh palang duh tawk ang. Awle awle. Awle good night. Awle tun tum kan video tur chu Buanga pakhata minung pahnih awm a minung pakhat zawk kha Aizawlah thawh tan ni khan a zin thut mai a. A zin dawn hi tuman kan hre lawk lo hrim hrim a. Video hmasa lama kan thli kan sawi ang khan tun kar chho ai chuan a in sing sak fel tum kha kan ni a, amaherawh chu kan programme hi puan lawk thei ni lo kan tih fo kha kan sawi angin a danglam leh ta thut mai. Minung pakhat zawk hian in a nghak a nih chuan le kan lo va singsa thei tho mahna a zin hlan hian. Tichuan he video buanga pakhata minung pakhat zawk Aizawla zin thut tih rawn sponsor tu kan nei tlat mai a. Nitea sap ramthar veng hian dollar 150 ngaiin a rawn sponsor a, tichuan Pu Thanpuia te chhung Melriat hian India tangka 500 in an rawn sponsor a, Pu Khumte tan 200, Buangpuia tan 300 an rawn ti a ni. Han belh khawmin Buangpuia hian tangka 50 chuan min pha lo deuh leh ta hrat mai le. Viewer ten bomb fuse in rawn dep fo thin mai, a nuamin a hlimawm thin e ti rawh u. Amaherawh chu he tangka hi intam hleih angin lang mah sela a rual khai thei ang bera hman tum tho a ni tih in lo hria ang a. Tunah hian Buangpuia hi February thla chhunga a sponsor-na dawn hi kan thawn nghal dawn hrih lo a, a rem tihna in cheng sang khat a tlin hunah kan thawn thin tawh dawn a ni. Awle tichuan tun video-a Kan en ber tur chu tukin zing aw a zin dawn zing atanga min rawn khawlna chi hrang hrang a ni ber ang a, ka hnenah hi chuan a damlo in entir doctor pan tura insawi a ni a, midang hnenah erawh chuan motor battery lei tur te pawhin a insawi a, tin tour nei nghal turin Kolasib leh ih khawthlang lam tlang dung fang thla tura insawi a, Kolasib nula lan thiam Lucy-i nen Tor nei dun tura insawi chuan a kal a ni. Engpawh ni se, i thlir leh phawt zawk mai teh ang u. Tir lam hi zing kar a nia, ka aw zawi deuh dawn a nia. Morning ti ti ki khawdawr arpa lo khuang leh ta e ti ti ki Ku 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 e ni zan tinge min lo thawn leh lo ka lo thawn leng che ti ve sia Eng aw i u fanu min lo thawn zawk a i delete leh zeuh kha e aw Chuan vawiinah chuan maw? Tukinah thil tih nga hi kan ti fel anga ka tih fel hma chuan Chawikhama muang changin chhuk thlak ka tum a maw? Chu kan office atang khan lehkha vel pawimawh kha lo za rawk la, office puiah inhmuhkhawm pahin lehkha lo theh lut run tia maw? Chuti ngaia pawl ah pathumah. Tun kar a i lo chho leh ang em? Chho hman tawh lo ang chu Pawl pathumah hian President te ka ni ve se tah chuan tih neuh neuh tur, office dawr neuh neuh tur te a awm a maw? Miriangvai ah hian President ka ni bawk a, Parole ah President chuan Mianglo ah khan President ka ni bawk sia, intipawhna tur kha a awm ve nual a maw? Chuan in entir hi ka ngai bawk sia, in entir Ka inentir phawt anga pawisa seng ngai hi ka la hre lova, a ka sang tih vel leh thil han tih neuh neuh tur khaw loh ah khan a awm ve a maw? Chuan ka inentir phawt anga inentir fel a office chu ka dawr chauh ang. Chu chu ka pum hi taksa in a tuar tawh lo maw? A ni vel khawp mai ni e. Oi a tui bawk sia chu chu inentir phawt lo kha chuan pawisa sa neih sa chu ka engmah ka nei lo a, tunah pawh hei battery hi dawma hi ka kawl tir anga engzah nge ka chawi dawn ka la hre lo maw? A battery ah chuan. Aw a charge ah han a to ve a charge man kha maw? Chu chu tukinah thil vel kan zaruk anga Aizawl a zaruk kha ka duh si lo a, hetah zaruk sa vek a helai kan Khawzawl office ah te pawh theh lut tur kha a awm ve nual a maw? Kal dawn lo la chu vawiin chu rawn phei ka lo tum a maw? Chu vawiinah Chawikhama ka kal loh chuan chu kohna hi ka dawng hmasa kohna hi a min lo ko nasa tawh sia maw? Aw. Chu chu tunah pawh hei. Kan director ber pawh nih lo kal loh chuan i naute tal lo tir rawh te naute an buai hlawm sia maw? Chu chu a president ber ka kal loh kha chuan a president vanga hlawkna engmah ka tel bawk si lo kal zel a ngai a buai thlak. Ni e. Engtin nge ni a in kha a ni ber a. A in kha chu ngaihtuam tawh loh duty tur duty ka dah dawn a maw? Ni lo ve keimah an singsak bakah thawmhnaw bawm vel leh Malawma ni zanah maw? Aw. Malawma lo phone a chahbi ti chu nia lo dah chho la spare. Tichuan khuma te nen pawn duh leh khan lo ti thei tho alawm. Amah in amah te nen pawn kan ti nga nu te nen pawn kan ti nga. I sawi ang chuan ka sawi a maw? Aw. A thing tih loh khan a bawm a kha a bawm a khai tih kha ani pawn nia lo lo phei phawk chela amah te nen pawn in rawn ila tu chutia a ral atanga in rel ngawt te chu a ho e lo kal leh lo kha hlauhawm ve a dawh sawi hi hra lutuk a tia maw amah hi lo a hmel hi an hmuh phawt ila an rel ila a bawm te pawh duh leh kan lei a thing zei te pawh chu i kei pawn tlawm deuh lei tur te pawh ka lo zawng mai anga lo kal phei phawt sela tia maw. E kan lo kan lo phei tawk mai thei ni chu chu. Ke pawh hi kan entir phawt anga result a that lo dan a zirin ka lo awm anga result result a that chuan ka lo chho leh nghal anga maw. Bakah in enkawl tha tur hian min ti thin a thian te pawh hian maw. In enkawl that loh chuan a buaithlak buaipui tur khan awm leh dawn si lo a keini kan hman bawk si lo a an tia maw. Chu chu nia ka pum hi ka insawi siam na hi a rei tawh lutuk a. Pumpui an sari nei lo maw? Ka hre lo, chu ni zanah pawh ka thi tawh dawn ang ka tia. Dar engzat velah? Dar 12 velah. E, chuvang a nih chu. Dar 12 vel khan mi rawn tlaw lawm, ka mai mi zia lang deuh hian ka awm a maw? Engtin? I thlarau a mawn le? A nia, ai a nia lawm. Ka harh in ka hre sia chuan kawngka hi rawn kik a, ka lo hawn che maw? I rawn lut a kan. Ai, mumang ang deuh. Mumang ang deuh hi nia maw? Chuan. A, a ni a nia lawm. Tiang te chu nang pawn tiang te chu i nei ve lo mi? Emaw? Mi dang te pawh i mumang a i hmu ve thin lo mi? Hmu ve ngai na, hmeichhia chiah ka hmu thin. Mipa ka hmu ve ngai lo. Kei chu ka hmu nasa lutuk che kan tho si len awngah hian i rawn dak a, Lalkhum Lalkhum I u Buanga ka ni e, i u Buanga thlarau ka ni e i rawn ti a. Ka rei, ka rei ko Buang eng nge ni ta ka lo ti a. Sponsor tu an tam avangin chawlh kha kan ti nangin a. Lei leh lei lehna kut nghata lehlam hawi chu ka mi ni tlak a ni lo e, chuvang chuan kal zel rawh u, kha i rawn ti a, a, ka thau ah khan ni lo man a maw? Nia, Pathian zarah Chaikhama ka chhuah dawn chuan thluang turah ka inngai a maw? Aw. Mahse, nge ka kal thil hi ka thil vel hi ka intih fel hlei thei loh chuan Naktuk lamah hian ka kal zawk mai anga ka ti te ka ti a maw? I kal dawn, vawiin i kal dawn loh chuanin mi rawn hrilh ngei ngei ang che ka rawn tlan phei nghal Kal chu ka tum khawp mai a hei. Dawma nen te in tih fel a, thil zaruk te pawh han tih fel a, zaruk bakah khitah video ah lehkha theh lut te ngai maw? Champhai mi tih kha maw? Aw. Na thlalak i LT LT pai post nen khan vai inang lo ve. Eh, a DP kha maw? Aw. Aw aw kan en chiang leh chin ka ti sual a mawn le. In awm tir i tum a? Eh, i tawng ka hre thei miah lo signal a tawp thut. Aw, i awm lo, ka ka tawng i hre duh lo vang a ni kha dawn chu. A ni lo e, ti khan ka hria lo. Kei pawh min hriat pawlh a, mi Buanga pahnih te i awm tir mai mai a. Ah. Pathum te i awm tir mai mai a. Aw, hello. Aw. Champhai nu chu lo en lo en fiah la lo thawn tha leh rawh. A ni lo lo min lo thawn a. Ka tih sual a nih kha kha ka chu. Maw? Ka tih sual a nih kha AC kha chu dik tawh aw. Aw dik e AC chu dik. I bet Min lo chhang nghal. Tha deuhin lo haw dawn nia. A sum a awm loh chuan tha deuhin ka lo haw lo ang sum a awm loh hi chuan thil hi tih har khawp a maw? A tangka kha i damna a ni hleinem. Damna a ni e, in entirin damna a nia. Pathian hian Pathian ah hian damna a awm tak tak lo. Lal Isua hi kan damna chu nia maw? Ah kan thi tho alawm Lal Isua ring pawh Pathian a awm tak tak lo tunah pawh hei eh Buangpui dam lo kha ka lo ti dam ang che Lal Buangpui a ti loh hi. Aw hello. Phone va la thei lo ve. Ah englo van Aizawl ami min rawn phone rei lutuk a. Ah awi awm lo. A nia lawm. Kan inthiar anga kan insiam anga ka chhuk nghal ang, kalkawngah chaw ka ei mai ang. Tuirial i thlenah min rawn phone la. Tuirial a signal a awm lo kha ya lutuk. E e, keifang seling atangin aw. Umm. Tui tuirial englo i nula futui zuar kha min lo biak rawh aw anih leh signal a awm loh chuan. Aw ka hre dawn ami. Ai lei pelh chiah ding lamah khan. A ka hre lo ang. Nubawi ti dawn lawm, Nubawi hi khawi nge tianga Thla rawn lak pui la min rawn thawn rawh. Pakhu mat nau ka nih hi, i futui kha thlawnin min lo intir tei tianga a intir a meng che. Ah, khu ma nau ka ti kher lo ang, ka kit a nih kha ka ti dawn. Maw? Ka kit ka ti dawn. Eh, a khu ma boss ka nih hi ti mai rawh. Ai, a nia lawm, chu chu min rawn thawn ngei ngei rawh kha. Tina, seling velah ka lo phone leh dawn che ania. Eh, awng rawh, bawi bawi zawk. Aw. Bawi bawi kha. Seling a lo thleng hunah ka lo call ang che. Aw. Eh, bawi bawi nen chuan ka inhmu a maw? Aw. Ah, thei tui te pawh min lo khel lai a. Eh, a that. Ta lai la tia haw lamah ta kan la dawn nia ka tia. Aw. A zawl ka lut chiah aw. Eh, va han nuam dawn bik. Ai, motor. Mi va hlem. Ka siltir lawk a. Maw? Ka scooty ka siltir lawk a. Eh, teng lo chi te khan mi. Ai ni lo. Chi te chi te ah khan a thlawn in min sil sak dawn an i ti kha i ti sia. Ai, tuna dawn zana pawh ka siltir. Eh, nia Aizawl chun fai em ai tiraw. Aw, fai chu a. Kan hmel a chhiat ropui sia. Traffic Motor a bah leh pawh chu kan hmel a chhe ropui sia. Traffic kha maw? Traffic traffic ho in an man dawn che chuan maw? Aw. Pu Dinpuia thu sawi kha hre reng rawh aw. Nia. Dinpuia tu number min lo thawn tawh em? Aw, thawn tawh che kha Sangau OC khan e. Buangpuia Aizawl zin chu traffic a buaina tawk a nih chuan. Hring lang lo ang khan a call thei ngam le. Ka hre lo le, an training a tunah chuan a biak theih dawn loh hrim hrim. Lunglei ah te umm Lunglei ah zan a training ve maw? Traffic ah a tlang vek dawn dan leh dun kha zu zawm vak duh suh se a duh leh ding kual turah te khan vei lamah te kual mai mai se a tih kha a nia lawm. Maw? Milar ni chu hriat mai mai hmun tinah min lo chi bei an tum zel a. Eh, a ni dawn. Keite hi, keite, keite pawh ka la lar lo nia nang angin. Ninawm khawp khan chi beitu kha ka tawng a maw? Nang phei chu i lar ropui siah. Awm dan kha zu thiam deuh rawh aw. A nia lawm. Zero Sanga te pawn an buai chung chung pawn an fans te an be chhe ngai lo maw? Tuna i fans te kha beidawng deuh a i siam chuan fans i nei tlem tial tial dawn nia. Aw beng cheu lutuk engin a rawn call leh dawn nia. Awle. Aw hello. E va buai awm ve. Aw video te ka siam e ka tia. E keipawh hei zanin chu hotel nuam taka kan awm ang e. Ew. Min palsar tu min palsar tu ka dawng leh tlat mai. Ew khawi tangin. Aw W Thenawma fanu in U Buangpui i duh chen chen lo riak rawh, a bil chu ka lo pe vek ang a tia. Ka thei a. E hei battery pawh tlawm Sangli tih kha Sanghnih za eh Sanghnih za ngai min pe dawn a nih chu. E thei thei le. Chuti chu kalphung thar pawh i sawisel ngam vak tawh lo ang a. Sawisel ngam e enge ka ngam lo mipa lawm ka ni. I thlenna hotel chu enge hming? Maw? I thlenna hotel chu enge hming? Aw Zonet office bula mi changkang deuh kha. Enge kha hming kha aw ku ku. Aw tah khan chu duh hun ah chaw order theih. Eh i duh chen chen i tlam dawn a maw? A tia lawm. Anmahni pawn lo kal a an lo haw an haw liam chiah. Eheu Pu W a fanu te chu. Aw scooty pawh chhungah dah tur an tia. Eh garage ah maw? Aw. Eh. Eh maw scooty pawh an sil fai nghal vek. Eh. Tha tak tak a ni. Eh milar ni hi chu nuam khawp mai. Chuti chu rawn block teh a. Ro hei tunah len chhuah ka tum deuh a. Eh. Hotel car in. Eh eh hotel car in i leng dawn a maw? Aw hei an pu in a i duh chen chen i hmang thei ang. A then then chu petrol man i tum ve anga a car chu ka thawng e tia. E thei a. A vat e eng ang chi nge car chu eng ang car nge? A var. Ni lo a hming i hre thei em? Hre thei na ang kha khaw te te khaw te te car ang kha. E. An nu car ang kha. Enge niang aw zen eng enge kha aw. Changkang deuh a ni mai. Umm khawi veng angin len ang. Hei tunah hian vaiva kawn lamah chu pawisa min pek sak tu china ka in report lawk anga chuan ka haw leh luang bulah ka kal ang. Aw naktuk zingah chuan i in entir anga. Ka hre lo hei tih tur anga hei phone hi ka dawng hnem khawp a. E ti em em nge. Interview tur. E. Enge i harsatna enge i dinhmun tih vel. An kawm dawn che em Zonet velin? Zonet ni lo malin. Mi malin maw? Aw. Aw. Interview mumal deuhin i rawn nei dawn nia i channel kha rawn fak pah la maw? Tha. Tirial nu pawn min lo phone zo chiah. He, bawih bawihin maw? Aw, uang, i tin ngei number ka number i nei a ka tia. Milar hi chu number nei awl alo man ti vel nget nget. I lo i lo i lo leh leh vel ah min lo sawh nge nge rawh aw a tia. Eh, kei a min lo biak la. I i rial dawn phawt chuan kan huanah te kan kal dawn nia tih kha. Eh, kei kal lo ve huanah chuan i khawng i i khawng i i khawng palh ang. Eh, ka khawng dawn ka rawp tawh lutuk. Zan i khawng dawn em? Eh, driver car a driver nei hi chu lo nuam tak. Zan reiah hian nang hi ang lo vel te hi ah hian i phei ruk ruk lo maw zo din phei velah hian. Hei, rangva mual lamah hian kan lam nghal dawn maw ka tia. Hei, a nuam khawp mai. Aw. Hotel a thawk mai che. Hotel hotel thawk pahnih mai che in inzui a. Kawngka min lo hawng sak zel mai. Car kawngka pawn hawn zel che maw? Aw, coat tum an ha maw? Oi oi oi. Ne. Ka rian chut mai hei. Ka van A hotupa ber hi hotupa ber hi coat ka ha si lo a, kamis chauh ka ha. Bodyguard an pe che em? Pe e. Engzat? Security pakhat leh chu hotel a thawk. E thei a. Security chu pakhat chauh pistol pai. Hei thei a. Hei Zaidin pawh security pathum an duty dawn ka mutna bulah. A va rip em em ve mawle. Aw, milari chu kut thlak in hrat siam tiam fimkhur ve a. A ni ve tho. Khung Floyd Mayweather boxer ho te pawh security panga velin an zui reng a nia maw? Eh, hei Pu Chhante pawn min lo bia, Pu Chhantean a tuk tlai lamah chaw ei hman ang em a ti a, ei hman lo ang, kinah nilai tlaiah ka lo ei zawk ang ka tia. Eh, kan mla in maw? Aw. Eh, rawn vawk, rawn block la. Ka hre lo le hei, Ka ei hman nge hman lo hei ka buai khawp a pawisa ngaihtuah a ngai bawk. A ka sound tihna tur khawl tihna tur te ngaihtuah a ngai bawk sia maw? Aw e eng eng maw eng sound maw? A ka sound leh khawl tih vel pahnih maw? Aw a nih chu ve. A ka Chu sound hi Malawma pawn a ka sound hi Malawman a ka sound chu hi ka la in entir ve miah lo maw? Malawman pawisa puk tur ka lo zawng dawn mi sing khat a ti a mahse rul leh thei lo khan tunah pawh Loan nuai za kan puk a, nuai sawm pahnih kan rul hlei thei lo a ka ti a maw? Ahh, nuai za maw? Nuai za 20. Ahh, a chu chutiang i hotel thlen man vel pawh chu hotel changkang a i zu thleng bawk sia. Aw an mahni min pek sak alawm. Eh, ni e. A han pa hiau hiau ila khawvel te chu maw? A hmang thiam thiam hian ni hlawh mai a. Nangni angin dawt sawi kan thiam bawk si lo a buaithlak. Eng lo vel te zanah te pawh khan a hotel changkang ai chuan nula an pe tel ziah a. E an pu in an pu in zanah light off vek tur a ti kha. E hei a. Chuan a kawngka bul chu veranda chu ti eng vek tur ti kha. Khawng nghal tlek tlek mai lawng maw? A nuam khawp mai O OC hnuaiah leh TV duh duh hmetsawn hi chu lo nuam khawp mai. I OC awm vek a maw? Awm vek e, len lai pawh awm vek. Eeh thei a. Phone signal a that lo chuan maw? Aw. Ka pu, i cell phone ah be rawh, hotel neitu te a lo ti zel. Ee. Nachinah pawh an pu in. Tunah engtin nge OC chu i dah a vawt lamin nge lum lamin? A lum lamin. A lum lamin maw? Aw hei, nachinah pawh an pu kha biak ka tum a, ka pu i cell phone ah khan lo be rawh a ti a, ka bia a chuan room ah lo chho lawk te a ti a. Aw. Chuan mamawh harsatna danah natna i neih chuan. I mi lo phone la kan nu hi doctor ania tia maw? Um. Chu kan en kan en. A fa chak awm ve aw. Niam kha mai mi min min chuk lo chauh ani. Naktuk ah ka rawn chhuk ve mai dawn e. E room pakhat kha hmeichhia chhawm leh nghal a. E chu chu la awl em? Aw a riah chi aw a riah mi riah chil dawn. Ka mamawh vel thingpui lum tu te ka mamawh vel siam tu tur. Aw khawn chu an phal lo ang a. Room pahnih awm leh lamah a riak a kei leh lamah. E hello. Aw hei kan leng zo chiah. E vai va kawnah chuan maw? Aw kan leng zo a hei hotel ah kan let leh tawh a. Hotel chu in lut fel maw? A lut fel a hei ar bawk ka cha vawiin chu ka sei var ang. Hlawi lo te hlawi te nen hei ka in vel khut mai. A khai khai. Keini zawng thingtlang ah kan awm mai mai chu nih hi maw? A keini zawng a hminga milar ve tih takah hotel ah khan hahdam deuh hian mu nge. An kan mahni sir lawk anga ni tawh ho. Aw ni e, i kawng te khan hneh tir la. A dam sawk mai ang. Ni e. Awle, tih kha kan inbiak theih chin chu nia record a hlau a, phone a off deuh thut zel mai a. Tichuanin kha video kha sei deuh hlek a, marawh chu a thenin a tawi inti bawk si a, minute 20 lai kan rawn dah ve a. Buangpuia Aizawl kal report hi kan bet hlei thei leh ngut ang emaw, kan be thei lo nih pawn a video kan react leh mai dawn a. A, kan be thei nih leh a lawmawm lamah ngai la, an niang milar, Distinction Class Hotel, OC, inchhawpna, car, security, nula nuthlawi engkim inchhawpna hmun chutiangah chuan a zu thleng a ni a, kan be thei hlauh thin a nih chuan video kan rawn dah zel dawn nia, a ni pawh dam takin rawn haw sela. Thlirtu zawng zawng te pawh dam takin lo awm bawk ula, hlim takin kan inhmu leh dawn nia, ang tha ule.